Second Chance, Bungana, Ziaktu, Sangsangi Khawlhring Lunglian, Zodinpui, POV, Ka kut leh ke an phuar tawh lo vangin ka thla muang ta deuh. Ka piah lawk a tawng ri nawk nawk chu a lo hnai zel a. Kawngkhar rawn hawngin puan an rawn theh lut a, an kal leh nghal zat. Puan an rawn theh luh chu rang zet a la in ka veng sawk sawk a, hmanhmawh em em in an thawm ka ngaithla nghal. Thil ka ngaihtuah chhuak zawk. Hetiang kawngkhar lawk te mai mai hi chu ka pa in ka room a min kalh hnan khan ka hawng ngun lutuk. Ka sam ka dap vat a, bakilh ka lo kilh hlauh mai chu nui sakin ka tih tur chu ka ti zui mawp mawp a. Thawm dim a ngaih bakah pawnah tunge awm ka hriat mai lo avangin ka tang lutuk chu ka thlan hliam mai. Ka tha lah chu la khur der der zui. A va han hun lo mai mai tak em. Ka hawng thei, tiin lawm takin ka phun chhuak zui sap a. Kawngka dim te a hawngin an awm nge awm lo tih ka en kual leh te te a. An awm lo a ni tih ka chian chuan hmanhmawh em emin ka chhuak ta nghal a. Mahse a pawi zo ta. Kawngka pui ka hawn dawn lai tak chuan mipa pakhatin min rawn hmu hman. Rang takin hawn ka tum a, ka hmanhmawh lutukna lamah ka hawng thei lo. Ka thi ngei dawn a ni, tiin mai mitchhingin chu pa lo thlen hun chu ka nghak tawp a. Min rawn sawi sak dan tur leh ka hreawm tawrh leh tur zo zai te chu ka mitthla hman vek. Kawngka chu a rawn hawng ri rak a, Kal vat rawh, tiin ka beng bulah chuan a rawn phun sap a, mak ka ti lutuk chu ka meng kawk ringawt. Nula, kal vat rawh, hun i ngah lo a nia, a tih chuan ka rinhlel a ti zual telh telh. Mahse ka kutah vuanin min nem chhuak ta rawk rawk a. Kan intawnna hmun hi a fuh lo deuh a ni. Engtik nia emaw chuan kan intawn leh ngei ka ring. Tisapin kawngka chu a kalh zui hmak a, lawmthu tak ngial pawh ka hrilh hman lo chu a nia. Ka rin dan chuan khalai hmunah khan mipa pathum an awm ni ngeiin ka hria, an tawng ri ka hriat danah. Mahse kha pa khan engvanga min kaltir mai nge ni erawh ka hrethiam hauh lo. Ka ngaihtuahna ta chu harh chhuak zawkin khawnge ka kal ang tih ka ngaihtuah a, a thim mup mai bawk si, kalna tur ber ka van hre lo em. Ka hma zawnah chuan ka tlan ngar ngar a, a hnu rei lo te ah motor ri ka hre zui nghal zat. Min rawn um a ni chek ang, ka rin aiin ka awm lo a ni tih an hriat chhuah hma leh zel chu. Ka hmanhmawh lutukna lamah ka hma kawngpui awm chu hmuh kanin kawngpui tan tlang zawng chuan ka tlan a, din ka tum meuh chuan ka speed a lai tawh lutuk, ka lum a ni zui nghal mai. Ka ke ding lam chawn puar chu a thip zawk a, thisen a rawn lum chhuak nghal pap tih ka hre thei nghal bawk. A na ka ti lutuk chu ka then sawk thei. Ka lum zel tur chu thingkung lian lutuk hian min lo dang a, ruah lah a tla ser ser reng bawk. Thing phenah chuan hmanhmawh thei ang berin ka biru a, tawng ri ni awm tak ka hre zui nghal. Zawng zel ro, in hmu ngei tur a ni, tiin a rak tuar tuar a, kei erawh thawk pawh ka thaw tha ngam meuh lo chu a ni. Ka dul hit deuh zawk chuan min ti phu chiang khawp mai. Hmanhmawh em emin ka dul chu ka dap a, an motor light in a rawn en rei rei bawk nen ka han en chiah chu vangvat sei ṭia lian lutuk mai hi a lo nih chu mawle. Ka rei, ka van rak chhuak deuh si em? Ka hlau lutuk chu ka che hrut a, ka hnungah chuan mipa pakhat a lo ding reng tawh. Ka au chhuah loh nan ka hmui hupin ka khur dar dar. Thawm a rawn hnai zel a, midang an rawn hnaih chuan chu pa chu inherin, Hetah chuan a awm lo, hmun dang kan enkual a ngai, hmanhmawh ru, tiin min kalsan nghal a. Nichin mai kawngka min hawn saktu ngei kha ni tih aw atangin ka hre thei nghal. Rei tawk tak ka awm hnu chuan thawm a reh duak a, motor rin a zui nghal zat bawk. An kal liam fel tih ka hriat chuan thaw chhuak khawkin ka dul avang vat bet reng chu ka la thla nghal a, ka van hlau ber mai tak em. Lak thlak a la har hrep leh nghal a, a puar bawk a ni mahna, a lian sawt em mai. Ka ke nat avangin ka ding hlei thei der mai si lo. Thei leh thei lovin kawngpui lamah ka vak chho va, motor light eng va va ka hmuh chuan ka la thi dawn lo a ni tih ka hre thei nghal bawk. Saw motor sawn beiseina tam tak min pe miau a ni. A lo tlan phei chu ban pharin ka theih tawpin ka lo ding ngil lui a, hmeichhe zu rui satliah emaw min ti ang a, min tlan pel ang tih ka hlo vangin kawngpui lai takah chuan ka ding hmak. Motor a inhrut ri hrawih a, kei ka tlu zui nghal bawk. Zodin, Zodinpui, i harem, tih ri ka hriat chuan ka nui lui sak a, Johnny-a ni chiang lutuk. A aw chu a hla tial tial a, a thim zui nghal hmuk mai. Ka lu a nat em avang chuan ka ner deuh sak a, men chhuah mai tumin ka mit ka ti phu der der a, ka meng chiah chu a eng lutuk a, ka chhing leh nghal. Thimah min khung rei lutuk a, ka meng tha ngam tawh lo bawk a ni mahna. Tui tiin ka phun sep a, Zodin i tha em? Kha tui tiin Johnny-a chuan tui min rawn tulh a, ka inkhawlh khawlh lai chuan no chu la sawnin Kha kha tawk rih a tih chuan ka ner nak a, tui halna ka laiin ka la in duh sin le. Hliampui tawrh lai tui in teuh chu tha ngai lo, mu hahdam leh rawh a tih chuan chhan pawh ka chhang lo. Ka mit ka men ngam lo avangin a hmel awm dan tur ka hmu thei lo chu ka lawm letling phian mai. A hnu rei vak lovah ka meng ve thei mai a, Johnny-a chu ka bulah khum sirah ngei a lo mu thlu a, a hmaifang dik lutuk leh a taksa nalh zet te A hnar ngul sang vah leh tenawm miah si lo a khabe hmul awm te hian min va hip chiang tak em. Ani hi ka pasal han ni mai se. Ka thil ngaihtuah awi awm loh lutuk avang chuan ka nui deuh sak a. Zodinpui le tiin ka phun sep a. Min en reng dawn tihna em ni? A rawn tih chuan rang lutukin ka hawisawn nghal. Ka, ka en lo che. Ka hmui chu ka ti sawi deuh bai bai a. Min enna lamah i mit te kha chhuak thei dawnin ka hria, a tih chuan ngei hmel zetin ka melh tawp. Sawi tur dang ka hre lo a ni, ka nui leh ringawt a. Police leh doctor an inzui lut ka hmuh chuan ka nui lai ka tawp chat a. Min hlau suh, i laka hetiang ti tui tunge min hrilh la, rang takin kan man thei ang, tiin police pakhat chuan min rawn zawt a. Tu phiangsenin nge FIR lo theh lut tih ka hre hauh lo. Mahse heng ho hmaah hian ka an tumna ka nei lo. Phuba chu keimah ngeiin ka la dawn a ni. Sir, kawng ka bo a, ka bona lamah ka insawh ta a ni. Eng thil dik lo mah awm lo. Tiin mahni inring tawk tak chuan chu pa mitah tak chuan ka en kal bawk a. Zodin, thu dik sawi rawh. Hlau duh miah suh. Johnny-an a rawn tih chuan chu pa mita ka enna chu la sawn chuang hauh lovin thu dik ka sawi ni. Kawng ka bo a, ka chau tawh nen kawng thlang lamah ka lum palh mai a ni. Ka tih lai chuan police chu a bu zeuh a, midang nen chuan an chhuak zui nghal mai bawk a. Zodinpui, thi mai thei dinhmun a i awm laiin hetiang a titu che chu i la hum duh a maw? Tu phiangsen nge nih sawi mai ta che. Johnny-an a tih chuan a thinrim hle a ni tih a thisen zam pawng ṭalh ṭalh chuan a ti chiang ngei mai. Mahse phuba chu keima'n ka la ngei tur a ni. Tu dang mahin min lak khalh hauh lo vang. Johnny, ka sawi kha, chu zawng chu a ni mai, ka tih chuan Johnny chuan min be zui lovin a ngawi hmak a, a tawng tawh dawn lo emaw tih hnuah, Zodinpui, tunge sawi duh lo mah la, kei hian ka hre chhuak tho vang, tiin a rum deuh nghat a. A mitmeng tak ngal leh a kut hum ruh nasat em avanga bek zawn pawng ṭalh ṭalh aṭang chuan a ti mai mai lo a ni tih chiang takin ka hre thei. Ka chanchin ngaihven viau turin ka tan tu ngei nia, i enge ka nih? Min lo ngaihven khu chuk suh. Ka sawi zawh rual rual chuan ka inchhir leh nghal. Mahse dawt ka sawi tih erawh sawi ka tum hauh lo thung. A nih tur ang ang a ni zo tawh. Ka sawi bawk lo tih chi ni tawh nghal lo chuan. Zodinpui, i tan tunge ka nih? Enge ka nih? Kei pawn ka hre lo. Ti em em a buaipui che ka tum bik hauh lo bawk. Mahse ka tum lawk ni miah lovin loh theih lo avangin nangmah leh nangmah i rawn inbar lut ta mai ni, tiin a rum deuh nghat a. Ka rawn inbar luh em em pawh ka hre hauh lo mai, tiin ka nui lui deuh sak. Ngei hmel takin ka melh zui bawk. Ka car hma rawn tlu tur khan tunge ti che? Rawn tlu lo ni ta la chuan kei hian damdawiinah ka hruai lek lovang che. Lawmthu sawi ai kha ti angai tih, hmeichhe chapo leh mahniin duh tawk tak i ni tih ka hria, mahse i nunna chhantu ka nih hi. Thaw la deuh hak a, chutah min rawn melh leh in a ka ang dawn zuau va. Chuan lawmthu hrilh tur chein min duh tihna maw? Phut let nei mihring hi ka ngaina lo a nia, ka ngaina ngai lovang. Ka lo tih khalh thung. Tunge phut let ka nei tih sawi, khai thluak te reuh te chhung a awm ang ang kha rawn sawi chhuak suh, a tih chuan kawngka awmna lam i hria a, chuan mut ka duh a ni, i tih tur chu hrilh i ngaih ka ring hran lo, tiin ka inlukhup zui hmak a. He pa hian cabin ah te min la dah lut zui, tul lo zetah ka pawisa ka sehna ngaih phah dawn a nih hi. Kawngka inkhar ri rak ka hriat rual chuan ka inlukhupna chu ka hlim vat a, ka duh aina chhuak har mah mah a ni. Ka thaw chham lek lek alawm mawle. Hrep tak hian. Tinge he mihring puih ngai a ka awm reng bik mai le? Ni e, a sawi dik a ni. Min pui turin ngen lo mah ila, a lakah ka inbarh lut zel miau si a. Johnny, POV, Damdawiin atang chuan thinrim takin ka chhuak a, eng thil nge ka tih pawh ka hre lo. Mahse Zodinpui, hmeichhe induh tawk lutuk mai thinlung hi neih chakin a awm loh chhung zawng kha ka suang tu a ni si a. Khami zan pawh khan Zodinpui kha rawn inbarh lut lo a ni tih chiang takin ka sawi ngam a ni. Khami zan khan amah zawngin Aizawl khawpui hi kal lohna ka neih pawh ka hre lo. Ka beidawng hman ṭhel a ni. Mahse ka beidawn dawnah ani kha ka hmaah a rawn kal mai a ni. A ke thisen chhuak chuan a ti chau a ni ngei ang. Ni khaw hre loin a awm zui nghal bawk a. Ka kawr pawt thlerin a ke chu ka ṭawn nghal bawk. A hmel pawi sawi lo lutuk hi ka khawngaih ngawih ngawih a ni. Rang takin damdawiin lam ka pan pui a, police ka call nghal vat bawk. Ani hi engtin mah awm tur a ni lo. A laka thil titu hi tu pawh ni se kei hian ka hming chhalin ka sawi ngam a ni. Ka that ang. Mipa in ka ti ang, ka tih chu ka ti em em bawk ang. He nu hi ka veng him tur a ni. Mahse tun lawka damdawiin a min tih dan erawh kha chu ka lung a awi hlawl lo. A tan hun ka sen ral bakah engtin amaw awm ang tih hlau reng rengin ka awm tluan thak a. A rawn harh a, khatia min han ti leh kha chu ka ngaihdan a ni vak bik lo a ni. Engvanga he hmeichhe kawlh sen zet hi buaipui em em mai nge ka nih? A ni zawn nan ka hun pum ka hmang a, ka hmuh hnu te chuan thlamuang taka hotel a awm der der tur ka nih vei nen, kei hian damdawiin thleng thleng ka la zui zel mai chu ni si a. He nu hian ka thluak hi min suk sak a ni zawk mah ang chu. Amah tina tu venhim ṭal a tum chu ṭul lo ka tiin mawl ka inti tak zet. Dik tak chuan khalai hmunah khan kei lo midang pawn hmu che mahnia che sual a nih chu tuman an ring hauh lovang. A ngaihtuahna mawl te hmang sawn min bum ve a tum tihna em ni? Zodini, POV, Damdawiin khum zet chu a hnein ka hne tawh a ni ber mai. Ka rilruin phuba lak dan tur ka ruahman a, engtin nge kha mihring lak tlak loh zet kha ka sawi sak ang tih chiah ka rilruah a awm. Kar khat dawn damdawiinah ka awm a, Johnny-a erawh a rawn lang khat. Mahse kan hotel staff zinga mi pakhat min awmpui turin a ti a, a zia phian. A ni hmel hmuh kha ka chak reng bik lul lo ve. Insiam ru, kan chhuak thei. Kawngka bulah chuan Johnny-a chu kut kuang kuahin a lo ding reng a. A hmel tak ngul mai ka hmuh leh rual chuan ka ṭim er er theiin ka hria. A mi melhna na zet te chu ka sawi fiah thiam lo a ni ber mai. Insiam vak kan ngai lo. Ka dam lutuk tih tur hre loin ka inkhung fel lawk vek. Damdawiin neitu ho lah hi sum an duh avangin dam tha pangngai reng pawh dam lo ang mai hian min chelh khawtlai reng zel. Tiin ka ang zui hlak hlak a. In insiam zawh chuan bill ka lo va ti fel lawk ang e. Kawtah motor ka dah a. Rempui, nang i dam zawk bawk a. Zodini thawmhnaw ho i lo an dah sak mai ta che. A tih chuan Rempui pawh chuan bag chu khain a chhuak nghal vat a. Bill chu ka lo pe ang. Mahniin enkawlna tur em em te chu ka nei ve alawm, tiin a kal tur chu ka au zui a. Dam tha var tawih ang alawm, i ang leh thei tan der tawh a. Engpawh ni se, ka hotel a thawk i nia, staff ho chu ka buaipui tur alawm in nih, tih pahin a kal nghal a. Tunah khan engtin maw min tih? Hotel a thawk staff min ti tiraw? Ha, ni e, a dik alawm. Kei hi a hotel a thawk staff pakhat ve mai alawm ka nih. Chu bak nihna ka nei lo, neih pawh ka chak lem lo ve. Hotel kan thlen chuan ka rin loh deuhin kar khat chhung chawlh hahdamna hun min pe a, ka tan chuan chu hun chu ruahmanna tha tak siamna atana hman theih tur thil tangkai tak a ni. Ka phone chu phawrhin Jeff-a thlalak chu ka hmet chhuak a, Eng ang taka hreumin nge ka siam dawn che tih chu nang ngei hian tunah pawi ngaihtuah phak lo hial zawk ang, ka ti zawi sep a. Zodin, hmu duh che an awm. Johnny-a'n a rawn tih rual chuan a hnung chiah Zonunmawia, ka u ngei mai chu a rawn lang zui zat a. Ka thin zawn chu a sa nghal vawng vawngin ka hria. Thawk ka la deuh hak a. A pawi ka ti, ka hmuh duh ve loh ber pawl a ni, ka ti zui nghal zat a. Damdawi nei awm tih ka lo hria a, i dam tha tawh em? Zonunmawiin a rawn tih chuan chhan enah pawh ka en lo. Tunah sawn a taksa zawng zawng saw pawh darh vek a, khawlaia ui cho ho ei tur atana theh thang ka chak kher mai. Sawi dun tur thil tam takin neiin ka ring, ka lo va chhuak ang e. Zodin, i u a nih angin tha takin i be dawn nia, Johnny-a chuan tiin a chhuak zui nghal a. Kawngkhar a khar ri chiah tihah chuan ka bula glass no awm chuan Zonunmawi chu ka vawm pawp a, a lo inbum hman hram. No chu chhuatah a keh ri nghal chuai bawk. Engvang a lo kal ngei nih? Nang thah che ka chak ber a ni asin. Tinge ka hma i lo inlan le? Tunah chuan hlau bi bo tur i ni asin. Ka thah hun tur che a thleng tep tawh si a, ka tih chuan za lo zet hian a nui hawk a. Bawi, kha thil kha tih ka duh bik lo asin, a rawn ti chuai raih. I duh lo maw? I naung pawn min en lo a ni lawm ni? Nang hian sum i duh avangin min hralh a ni lawm ni? Ka pa in i hralhna sum tam tak te kha i nupui zu heh deuh nen khan in chen ral zo tawh em ni? Ka ti tuar tuar a, ka hmui chu rawn hup in, Insum rawh, engkim i hriat a hun tawh a ni, tiin ka hmui a hupna chu a thlah riai riai a. Ka khum bul chair ah chuan a thu thla hnawk a, He chair hi ka pa in i tan liau liau a siam tir kha tiraw? I hming in kerna ngei kha, tiin a nui sak a. I buaina tur a awm lo, enge ka hriat tur chu? Sawi ta che, ka tih chuan a nui hmel chu a tawp riai riai a, thaw ka la hawk a, chutah harsa tih hmel taka min rawn en in, Bawi, kan nu ni e ngaih Laldingliani kha kan nu a ni lo, chu mai ni lovin ramhuai a nih kha, a rawn tih chuan ka bula lukham awm chu ka hmer ngat ngat a. Eng dawt phuah chawp lutuk ngei sawi, ka nu chanchin sawi turin eng dikna nge nei ni a inhriat ka tih chuan, Ni e, i awih dawn lo a ni tih ka hria alawm, mahse khawvelah hian thil thleng thei lo hi a awm tlat si lo va, tiin a ngawi dat a, chutah ka mitah tak min rawn en in, Khatih lai khan hmeichhe naupang duhawm tak i ni, kum hnih mi chiah i ni bawk, kei erawh kum kua ka ni tawh. Chuan, thil hrethiam rual ka ni tawh bawk. Ka pa kha sum duhin sum buaiin buai viau mah se, mipa ze zawi leh fel tak, engkima parawn tlak tak a ni. Mahse ka nu khan ka pa kha bumin mipa dang lakah a ui re a, vawi khat mai ni lo, vawi tam tak a ni. Chu chu ka pa chuan hrechhuakin ka nu chu in atangin a chhuah tir a. Kha kan nu min hringtu nu khan a fate chu vawi khat pawh min melh eih lo mai ni lovin a kawr a ka vawn ṭawk ṭawkna chu thing thlain min chhuahsan zui a nih chu. Ka pa pawh khan ka nu ui rehna chu a tuar em em a, nunsual lam zawh chhovin zuai in ngawrh chho zel a, chuan kum chanve pawh la ral hmain Laldingliani kha rawn hruai haw ta a ni. Khatih lai khan i la naupang em em a, chuan Mizoramah hian kan la awm lo bawk, Shillongah kan awm a ni. Ka pa chuan engmai hriat chhuah loh nan tiin an pute lam bia in Aizawlah insawn a dil a, an nin an lo rem ti hlauh bawk a, Aizawl lamah kan insawn chho zui nghal a ni. Kum a vei ve zel a, kum 16 ka tlin meuh chuan ka lian uaih tawh, a sang chi ka lo ni bawk nen. Mahse kha kum 16 ka tlin kum khan khawvela ka theihnghilh theih tawh loh thil chu ka nunah a thleng ta a ni. Ka pa office a kal a, nang lah school i kal bawk, kei chu ka nawm lo avangin inah ka awm a. Ka room ah chuan ka nu rawn lutin ka taksa te chu min hmeh kual sak a, chutah ka mipatna chu khawiin a sual sam zui nuap nuap a, enge a tih dawn ka hrethiam lo. Mahse ka film en thin atangin sex min hmanpui a tum a ni tih ka hre thei nghal. Nu, min khawih suh, ka tih chuan a nui sak a. Nang leh i unau nu hi he in atanga chhuakin khawlaia vah vaih dun i duh em? I pa hian ka thusawi kawi khat pawh zawm lo ngai lo tih i hria. Chuan, i nau i hmangaih em em hian a nu dik tak ka ni lo tih a hre lo bawk a. Hre ta se engtin nge awm ang? I ngaihtuah thiam em? Tiin ka mipatna chu a rawn khawih nawn leh a. Keiin ka pa nena in nat ka hlau va, naupan hlauh a la reh bawk si lo nen, a duh chu ka puitlin sak ta a. Khat atang chiah khan a sala tang ka lo ni chho ta a ni. Ka pa kha phatsan a ni tawh a, na em em in a awm tawh. Chuvang chuan engmah ka sawi chhuak ngam bawk si lo nen, ka nun kha chep a, khawi hmunah pawh dan chep in ka awm a ni ber mai. Kha nu thi ka kei chuan a sual man a hmuh ah ka ngai hmiah. Mahse ka pa erawh ka khawngaih a, sualna nei ve hauh lovin a tuar kha pawi ka ti tak zet a ni. Inchhung nuam ka ti lova, in awm chuan ani khan min beisei fo va. Kan pahnih video call miau avangin a duh ka puitlin lo anih chuan kan video chu tih darh ah min vo fo bawk. Tunge mahni nu te nena video neia darh loh hlau teh lul ang tiraw? Chumi avang chuan inah ka awm tlem a, ka thusawi ngaithla min dawm thiamtu hmeichhia ka tawng a, mi in zu zuar tiin sel mah se, kha inchhung hrem hmun ai kha chuan nuam ka ti zawk asin. A thusawi zawh chuan a bula tui bottle a tui chu inzui khawlh khawlhin, Kei erawh sawi zawm mai tur ka hre lo. Ka thu hriat zawng zawng kha dawt nge thu tak tih pawh ka hrethiam tawh meuh lo a ni. Chuan, engvanga i unaunu hralh ngei nih? Ka ti hriam hrak a. Bawihte, kha thil kha ka duh dan a ni bik lo asin. Kan in ka hralh chhan pawh kan sawi law law ang e. A mit a zim deuh san a, a thaw chhuak leh hawk. He mihring hian ka hriat loh thuruk engzat a tam nge la hriat fo bik ni? Ka pa chu i hriat angin a fa hrah a, chhung leh khat belh tur chuang a nei tawh lem lo. Chutiang bawkin kan nu Laldingliani pawh kha i hnenah chuan chhung leh khat nei lo angin ka sawi a, a ni reng bawk a, a chhungte kha kan inah an rawn kal ngai lo. Vawikhat pawh an chhungte angin min la en chhin ngai lo bawk. Mahse Laldingliani kha chuan a chhungte chu pawn lamah a hmu ru fo va, sum a pe fo bawk tih ka hria. Ka pa sum khan duh ber chu a ni mai. Khatia ka nu leh pa an boral chiah tiah khan i college kal hlan te khan kan inah an rawn kal fo va, kan in leh lo engkim chuan kuta awm tur a nih thu leh min khin hial an tum thu te an sawi cham chi thin. Chumi avanga kha in leh lo kha hralh ka ni. Nang hi kalsan che kha ka duh bik hauh lo asin. Mahse nang chuan ni khan an hre chiang lutuk lo che a, i sahim nan khan ka kalsan che ngai a, hre ngai lo ang chein ka awm a, Chutih rualin i che tlai rawh ka en thla reng che a, ka ngaihven fo thin che asin. Kha pa Johnny-a bulah khan i him tawkah ka ngai a. Mahse anni khan a ruh ka chhui chein an rawn hre pawh ta si che a, ka hlauthawng lutuk a. Jeff lah khan a venhim theih tur thu che a sawi chhen bawk a. Kei in lo awiin Jeff-a bulah khan ka dah che a ni. Min hual a, min be tawh lo la ka duh a. Jeff-a hnenah khan sum a hralh che angin lem ka chang a nih kha. Mahse khatiang khan a che ang tih rin ngaihna ka hre bik miah lo asin. Jeff-a thianpa Rempuia khan thudik engkim min hrilh leh vek a, ka thinrim zia leh Jeff-a ka huat zia chu sawifiah thiam phak bak a ni ngei ang. Venghim tura inti si che khan venhim a hnekin khawih che a tum si a. Laldingliani chhungte hian he hotel ah hian i awm dian hre tawh a, an rawn ti buai tep tawh ang che. Engpawh sawi se dawt a ni tih chiang takin i hre dawn nia. Khawngaihin vawikhat chiah min ring rawh. Chuan ka pa in ka hralhna leh engkim chu ka AC ah ka la dah tha ve thlap asin. Inchhawmdawlna tur kan mamawh avangin tlem azawng erawh sumdawnna bul tan nan ka hmang ve a. Chuan ka nupui sawi mil lo a ni tih ka hria. Mahse i ngaih ang hmeichhia kha ni lo va nia. I u ruih chhiat ber lai pawh a tuam hlawm a enkawl tu a ni asin. A tawng tawp lam chu a zuih ral titih, a khur deuh dar dar tih ka hmu thei nghal bawk. Tinge khatia i awm a? I damdawi man mamawh vangin dawt i rawn sawi ni lo maw? Ka tih chuan a thlan fim chhuak chu a hru zeuh va. Kar hnih lai chu ka ngei ve tawh alawm. Mahse maw, a mi thin let hian a vei phian a, tawrh zawh loh chang pawh ka nei zeuh zeuh mai. Bawihi, ka sawi kha hria la, Laldingliani chhung leh khat te hi tan an la hnawksak dawn. Mahse ka pa fanui ni tih theihnghilh ngai suh. Hmeichhe luhlul leh mahni thu duh kha lo ni chhunzawm zel rawh aw. Ka pa pawisa ka kawl ho chui mamawh hman atan ka lo dah reng e. Sawi mai tur ka hre lo. Khang thil tam tak thleng kha lem channa vek maw? Min ven him a duh avangin min kalsan a, min ven him a duh avangin mi pakhat kutah min dah a. Khang min huat vanga min kalsan emaw ka tih te, a sum duh vanga min hral emaw ka tih te, Min hre ngai lo anga awm a, na ka lo ti em em te kha lem channa vek maw lo ni? Ka zawi vek ni berin ka hria. Ka u chu ka melh ngat ngat a, ka mittui a tling pam bawk. Ka ring thei che angem? Ka ti tham ṭiak a. Bawihi, ka naupan lai aṭanga tun thleng hian venhim che ka thil duh ber a ni. Khatia kalsan tur che kha ka ni lo tih ka hria. Mahse min en thla reng tih ka hria a. I awm ve ni tih hre lo se ka duh vang a ni. Chuvang a nia i awm loh hlana ka kal bo. Hmeichhe luhlul zet hian a kawng tur chu a zawng hmu dawn a ni tih chiang takin ka hre bawk. Mahse tunah chuan a hnaih tawh tak zet che nia aw. A tih rual chuan a tho thut a. Ka va haw tawng e. Bawihte, chhel takin naw? A rawn ti zawi sup a. Kei erawh sawi tur ka hre lo. Ka thu ngawi ngul ringawt. A chhuah hnu chuan engkim chu a ruakin a reh ruih ni berin ka hria. Ka nu ka hmangaih em em, thil tisual ve thei lo ang hiala ka lo ngaih kha. Khawvel nu zawng zawng a nuten awm ber maw lo ni? Chuan, kei hi uire nu fanu maw? Tunge ka nu chu ni ta ang? Tunah hian khawnge awm ang? A la dam ve ngem le? I tha em? Johnny chuan a rawn ti sup a, a rawn luh lai ka lo hre miah lo. Johnny, POV. Zodini u Zonuna chuan hotel ah min rawn panin min hmuh a duh thu a rawn sawi a, a nau ti khawp a tina tu kha a ni a, ka hmuh chak loh mai bakah khawvel a ka mi huat ber a ni. Khawngaihin Johnny, ka nau nunna hi a derthawng asin, a thil neih zawng zawng hi chan vek thei dinhmunah a ding, a tih chuan rang lutukin ka melh nghal a. Engmawi sawi? Eng i sawi awmzia? tiin ka zawt zui nghal vat a, ka hmelah chuan thlaphanna leh manganna inthuah tup tup ni berin ka hria. Amah Zonuna ngei pawh chuan a hmu thiam a ni chek ang chu. Hahdam tak khan awm la, tiin amah leh a unaunu dinhmun zawng zawng chu min hrilh fai ta vek a. A thusawi zawng chuan a thinrim a ni tih hriat theih khawpin a inseh ruh mai bakah a bek zawna thisen zam chu rawn pawng leh ṭalh ṭalh ṭhin. A mit chu a sen ram mai bawk a. Hei vang hi a ni a hlatah ka awm hram hram ni. Ka duh dan a ni bik lo. Mahse an ni khan a ni chu tibuai ve lo se ka duh a ni, tiin tawp a rawn khar a. Chuan tuna i nau dam loh laiin chutiang thu chu i hrilh dawn tihna em ni? ka tih chuan bu nghatin, Tuna ka hrilh a nih loh chuan min huatna nasa tak avangin an ni thusawi chu awiin thil pawi tak a thleng thei. Ka nau saw ka hre chiang, hmeichhe luhlul leh mahni thu duh tak a ni. Chumi avang chuan inven lawk dan pawh a thiam em em ang. Chuan, ka rin dan chuan sawng a nate pawh sawpawn lam natna mai a ni. A inbawhbeh tir rei teuh lo mai, a ti a. A nau luhlul zia chu hre chiang ve tak ka ni. Anih chuan va hmu ta che. Mahse dawt i sawi anih chuan ka tawng lai chu ti tawpin ka thisen zawmpui ka hmangaih ven him tuma theihtawp ka chhuah tawk tawk lakah chuan dawt ka sawi lul lovang. Ka theihtawp bak anih pawhin ka thisen far ral rak thlengin ka veng him zel ang. A ti nghet char a. Mipa ka nih nangin a thusawiah chuan dawt a tel ka ring lo. Zodini room lamah chuan hruaiin reilo te hnuah ka chhuahsan leh vat a, khang thu ka hnena sawi zawng zawng kha Zodini hnenah a sawi dawn chu ni si a, ani hmeichhe chak lo leh derdep tak chuan a tuar chhuak cho dawn em ni? Ka lu chu ka thing nawk nawk a, ka thinlungah thu pakhat chiah a rawn ri chhuak awn awn bawk. Chu chu tun atang chuan Zodinpui ka venghim zel ang chuan ka venhimna mamawh bawk a, chumi avang chuan nupuiah ka nei ngei dawn a ni. A zirna erawh a duh chuan in atangin a chhunzawm tawh mai a ni ang chu. Hnampui kan tih ho pawn zirna hi chuan lo ngai pawimawh khawp a, inneih hnuah pawh an chhunzawm zel mai. Ka thutlukna siam avang chuan ka nui deuh sak a, coffee sa ver vawr no chu dawmin ka lo nui leh sak zel. Johnny, ka lawm e. Ka nau i khawngaihin min lo enkawl sak dawn nia, Zonunan a rawn tih takah chuan ding vatin. I nau hi nupui atan ka nei duh a ni. Ka kiangah thlamuang takin awm se ka duh, ka ti nghet char a. Ka hmel a enin ka thutak zia pawh hriat ngei ka beisei. Kha chuin pahnihin kar a ni, bawi thu thu ni rawh se, tiin kan inthlah a. Zodini room bulah chuan ka ding reng a, ama awm a mamawh dawn a ni tih ka hria. Mahse tun hun hi hnem a ngaih lai hun ber a ni lawih si. Dim takin room ah chuan ka lut a, glass no lo keh chu ka hmu nghal vat a, a thinrim tawng khawng a ni ngei ang. A bulah kal hnaiin ka venhim tur thu ka sawi a nih kha. Mahse a ni e, ani hi chu a u sawi ang khan hmeichhe luhlul tak mai a ni a, chutiang ngawt a awlsam chuan thil a thleng thei dawn lo a ni tih pawh ka hrethiam nghal vek. Ka rin lawk ang ngeiin min chhang bawk. Venhim ngai khawpa derdep ka ni hauh lo mai. Keimah leh keimah chu ka invenghim ve thei. Chuan, venhim ngai turin hmelma ka nei lo bawk. Tiin lukham chu a ṭham salh a. Zodinpui, luhlul viau suh. Kei hian nupuiah nei chein ka venghim ang che, ka tih chuan a rawn hawi phar dawrh ni mai hian ka hria. Ha! Nupui maw? Bialnu nei reng chung siin nupuiah min nei dawn tihna mi? Min khawngaih vang chauhin maw? It's ok, Johnny. Ka u khan thil hrilh che neih ka ring. Mahse khawngaih vanga nupuia min nei tum erawh a ngai lo hlauh e, tiin a rawn nui lui sak a. A haw duh tan chuan a nuih dan ngeiawm tak avang chuan huat ngawih ngawihna tham a niin ka ring. Bialnu ka nei lo va, chuan nang hi ka bialnui ni nghal bawk, kan innei vat dawn nia, lo inruahman lawk ang che, tiin room chu ka chhuahsan zui nghal a. Thil sawi tam lutuk chi a ni lo. Kan sawi tam poh leh ka chhaih thinrim zual ting a ni rih dawn tlat. In lamah hawiin ka nu chuan min lo lawm leh viau tawh. Hotel chanchin te sawiin a hlim leh vur vur tawh viau mai. Bawiha, vawiinai thiannu a lo kal a, nula fel tak niin ka hria. A tih chuan a sawi chu tunge a tih zawh hran pa ka ngai hauh lo. Rin dan ka nei thiam nghal a, ka rin dan hi dik ka ring bawk. Ni e, kei hi a beisei ang a ka awm lo avangin ka chhungte lamah a lo ṭuan ta ni ngei ang. Mahse ani kha chu nawmchen nan chiah a ni ka tih ni. Hmangaihna leh induhna chu a dang, kal kawp chi a ni lo bawk. Nu, nupui neih ka duh a ni, ka tih chuan ka nu hmelah phurna nasa tak a lang nghal bawk. A tha lawm, kha hmel lah kha thain hna tha tak a nei bawk a, kha bak bak a mo tha tur khan awm chuang lovang, a tih zawm nghal zat a. A thusawi awihawm loh lutuk avang chuan ka nui hak thung. Ni e, ka nu hi chu mi hausa ngaisang chi kha ni ve hrim hrim a. Kha kha ni hleinem, ka nupui tur chu hmannia hotel a coffee tih buak tu che kha nia, ka tih chuan ka nu nui hmel chu a tawp riai riai a, a hmel nel awm tak chu a bo nghal vek. Tunah chuan thinrimna nasa tak a nei a ni tih a hriat. Khatiang ka mo tan ka pawm thei ngai lovang, he inchhung hi a rawn rah luh ka phal hauh lovang, a tih tak tuarah chuan ka pa lehkhabu chhiar lai pawh chu a tarmit siam remin a rawn hawi chhuak a. Kan fapa berina duh anih chuan sawi theih kan nei hleinem, a rawn ti ban chup a. Pa, ka lawm e, ka han intifai ang e, tiin room lamah ka chho va, ka nu chuan min rawn au zuiin, Ka pawm thei ngai lo vang, tiin a rawn au zui tuar a, mahse ngah mah ka ngai lem lo. Zodini dinhmun hi inthlakin tun hma dinhmunah khan ding ni ta sela, ka nu hian pawm loh chhan tur a nei hauh lo. Sum chiah a ni a buaipui, sum chiah. Ka inbual zawh hnu lawk chuan ka phone a rawn ri a, ka thian kawm ve ber nunpuia phone call a ni. Vairam return chu i va induh thei ve a, tia fiam pahin ka nui zui hak hak a. Hotel lian tak neitute chu keini biak phakah kan ngai tawh hleinem. Min lo be duh chuang bawk si lo. Inthlahrung takin ka lo be leh ta nge nge che, tiin a rawn nui ve hak hak a. Taka, enge ni teh thut a? ka tih chuan ka hna dilah khan ka tling ve hlauh a, a rawn tih chuan lawm avangin mipa mah ni la, ka au chhuak lo chauh a ni. Ka thinlung takin ka lawmpui em em a, a naupan lai tanga lo chak em em thin Police Officer hna chu tunah chuan a chelh ta rup dawn chu ni si a. Chu a va ropui ve, lawm nge ngai dawn a nih chu, ka ti vat. Tehreng tehreng, ka nupui ni mai tur nen naktukah i hotel ah lo kal kan tum, a tih chuan, Chu, min neih khali tum tihna em ni? ka tih chuan a ze ngai bawk a rawn chhuak leh a, a rawn nui hak hak a. Nangni pawh ti ve tawh mai ru, a rawn let leh tawh kha, a rawn ti a. Tha deuh ka hual kiau alawm, ka hmelhriat tir ve dawn che nia, ka lo ti thung. Tlangval lak tak hi chu aw, tih pahin a nui zui hak a. Eng eng emaw sawiin kan inbiak duah hnu chuan kan off thei hram. Mipa mah ni la, kan naupan lai atanga inkawm chho tan kan nia vangin kan inngai dun ve em a ni. Zodin hi nupuiah nei ta ila, biakinah innei a duh ang em? Pathian hmaah tiam tlat e tih a duh ang em? Na taka awm tawh avangin a rilru a seh hel laklawh tawh si a, engtin nge ani hi a nun ka thlak danglam thei ang?